Hotel manager chuan pona thlain rodna thatak tak apek avangin chenghwa ni chulom thu ashila chu chuan relo te chung lekin hotel mason na athlen ngal dir mai ani jiminga po in chenghwa ni du danin hotel na thok te chu tho chun zom tir zel atum buka chu chuan chenghwa ni chu atilomin ni relo te chung leka jiminga in thlak dang lam chak zia a mu chuan makati in alom hle Baucha wichu chenghwa ni tho na hotela chonglin a chuan apartment alo lo thar ve a be se lo taka chenghwa ni nen an in mo chuan baucha wi chuan nel om dewin alo beder vela chenghwa ni ero in nui po anui lui pe lo manager jangin 416 lo atu baucha wichu a har sadna soya pui turina ti a chumi tur chuan chenghwa ni chu wa chau ngalin rinlo dawin baucha wile Mr. Sinatelo in ko lai tak chu awa mufu hlol mai an dana tang chuan an in ngai zong ti chu mi pa ngai tan hai rol ani lova chenghwa ni shil haile ti ngai na shelo lutuk chuan lam siamin rang takin akal son wata chuta elevator alu chuan jiminga lo omin jiminga chuan chenghwa ni mela tangin diglawa om ti chu a hre theya ma se chenghwa ni ero chuan ti lan lo sha matum thongani Anu revak lawa baucha win Mr. Sinachu parking lota azui thla a mi zinga moilo taka achet tolo tur thu soin ngai da madila Mr. Sinachuan chenghuanin an inkar a hriat chhuat theinan chu hotela kher chuan baucha wi chu a in sun ni inangaya mase baucha win a phatna sat em awang chuan Mr. Sinapo in azo chunzom talem lovani Baucha win chenghwa ni chu a ruma kolutin dinner man to tak a order chu kilpui turina soma chuta chenghwa ni chuan Mr. Sinanena an inkar chu baucha win mutir atum luini a ngai thuwa soi chuan baucha wi chuan adik ngei thu ina changa Mr. Sinan a thei angaranga anei theinana arwa manna siam ve kaloni chenghwanin baucha wi chu shortcut zong lova thorim na ne na ringnun ma chon tura ati chuan baucha wi chuan enga ma angai lova Mr. Sinanena an inkar chu zep sakla turangen zuin ani lo chuan Mr. Sinan engki ma chan vek tur thu thlengin ashilani lelama Mr. Sinapo in chenghwani chu athuruk zep tir tumin adu duwa ahmanatan akar chu awathon mi amaya chenghwani chuan alo nar chiang hle Mr. Sinan jelianga chu chenghwani thenfel mak turin ashil zui boka jelianga chuan du lovin nasa takin apanen chuan an innial zui chuti lai tak chuan baucha win Mr. Sinachu alo teksa chenghwani lama chuan boina tur engma aum to lo thu asoya wangin Mr. Sinapo chu angaya thavele dewa ni tin dinner e tura a hozia tur thu soizuin anupui de jingi po chu alom hleni chenghwani chu nalam thila aboi ni lena wangin jimenga chuan e tura ron ken saka chumai ba ka thuron pe zuin Mr. Sinale about chawite inkara chuan inrawlh boy du lo turin ashila chuta enga ma angai lo chenghwani chuan remchang chu in jimenga chu lease renewal contract sign tiratuma anu chuan ron kolin an in chunga pipe apwa thu aron soya awa ho chuan an in chunga tuelo tling che umaya anu le pa te chu an lo boina sa hle pipe siam thatum pa a lai thianan anu puya hau shep lai tak chuan changja wale amang mawi te chu pipe siam tu nen chuan an ron thleng ve chi a an in chu anok nuai mai buk sia wangin mangma win chenghwa ni chu anu le pa te hotela shwai mai turina shila wanui chuan an in chwa sana mundanga om chu she viau ma se chena tlak ani ri miaw lawa wangin an in shwai chuak the shamani chenghwanin mangma wi chu ina hoa chol ha dam turina ti a chumi nu chuan chengjawa nen an in chuti fain chengjawa computer chu alo hu cheveka chenghwani chuan akhongain athara leisak tur thuat yam zui chu an pipe ke chu an in hnuaya omte chuan an lo tor ve awangin zangna domna an phuta chenghwani po chuan an har satna chu committee hne na athlen va tur thule a chinfel dan angai to pui va tur thu atiama chuti lain an in siam thatu te po chuan an rin aya thila hau tak thu soin thlani zet a o tur thule a siam nan wan noi som angai tur thu an chila chenghwani nu chu a thong chiang hle
jimingan chenghua ni chu an hotel apartment a achung te chen tir turin a shila ma se chenghua ni chuan atlin lo tur thu in a chang jiminga chuan chenghua ni chu puya du shim shim awangin luaman po chu anyam thei ang bera ti sak atuma ma se chenghwanin a offer chu apum don lo ti a hria chian awangin angoi san le a aya hi donga chu chenghwani te in chei thatu tur renovation team thatak zon sak turin a shil ta zo kani chuti lain chengjawa chuan luer luan ti tur ati te chu boipuin rei tak na athoka nima sila lawyer liwa chuan hauna tur zong phethin client stand until phut an thlak thua soita daya anna tho mek chu top san ri turin a shil ma se chengjawa chuan oilovin lawyer liwa chuan ti sheom atum shim shim ni inangaya an senior luaming lia jali pasal ni bokne na chuan vakalin tim danga inson avadila ma se liuming lia chuan alo nial mai po ni lovin chu muna chengjawa atho tir chan chu sin chung kwa te thil ti theina wang chawani thua lo shil zeka chuta chengjawan a hlo chung chang ti fel sak to tura angen le chuan luaming lia chuan chengjawa chu hun bi pa ngai taka na tho a pe lawa wanga dot soya apu ta daya atopa chengjawa twar thei do lo chuan a ban thu a soita mak mai ani a tho pui senior chuan thil thleng a mu ve ve ka wangin chengjawa chu diklo takin an chua ti a hria a ma se ti thei an i big si lawa wangin chengjawa chu chaktaka om turin a shil ringotani chengjawan abungrwa te nena lo fam a chu asan nu chuan mawin abungrwa rem fel sak turin a kola chu vele abungrwa te chu pona da in mawi pui tur chuan aluta a exercise lak na tur manrwa arem fel sak nu chuan pona abungro da atenen chuan a hole tani chengjawa chuan konga akal lain delivery driver in thilalo sem kwal hi amua mi bungro sem kwala in lo chu thadon riawin a shethar le ani lelama chenghwani chuan asum ne imilin renovation team roi tur alo en kwal ve meka chuti elai tak chuan shweli chuan renovation team chasi mantlom boxi a mu sak thu lo soin chenghwani po chuan lom takin alo pomani tumkha chu jimingan miss cheni awa mulol maya a clients du zong tur alo zir lok sakna atang chuan clients mu theina tur business card ape a lom thu chu chenghwani bola soi jok tu na shilin miss cheni po in chenghwani malak puina vekani ti chu a hre chiang hle a alom hle ani chenghwanin Mr. Sinale bauchawi te inkar a hria chua ta ka wangin Mr. Sinan bauchawi chu a apartment a avatlo to ngai lova chuti lain bauchawi chuan a rai ti a hria chua thu soin Mr. Sina chu a teksa nauti tlak atum thu soin damdoi ina pan ngal Mr. Sina chuan dan tumin ava umzuya chuta bauchawi chuan anupui then wat tura lo shilin Mr. Sinan a theilo thu in a changa bauchawi avauzuya wang chuan athin rim chuan Mr. Sina chu anam pop maya ni khoshelovin omzui ngal lelama an hotel apartment lua tu miss cheni chuan alom zialan tirnan chenghwani chu banner ne nalo muaka chuti lain jimenga po chu miss chenin apartment alwa chunjom dona wanga contractor sign tura arun kalai takaloni a manager jangi chuan an pathumin thla alo lak tlan tir nge nge a chenghwani chuan jiminga a inrawlh ti chu thiamin lom thua shil zui chuta chenghwani chuan bauchawi ne na tangin kola dong hlol maya Mr. Sinan stroke anei thu thule emergency room alu puiwat ani thu suin a puina chu aron dil lom loma ma se chenghwani chuan inrawlh du lo thuwa changin Mr. Sina chungte kauzok turin a shil amai ro chu bauchawin Mr. Sina surgery mantur anei lo mai baka an inkar awang chuan a chungte chu abengam thlot lova chenghwani bok chu kol chenin atopa chenghwani po chuan alo nial seng tabik lova jialianga chu akol sakta top mayani jimingan chenghwani chu inrawlh boilo turin a cha ma se chenghwani chuan Mr. Sina card akol mek chu pek pa du awangin jiminga chuan damdo ina chuan avatla Doctorin bauchawi chu Mr. Sina surgery anti phalna tur consent form chu sign turin alo ti meka ma se chenghwani arun thlen man che awangin bauchawi chuan lam siamin akal san ta daya
ti chuan chenghuanin jialianga akol nuwa consent form chu assign tani jiminga car park zo warta arun thlen chho chuan chenghuani chuan alo sign fel man to a chenghuani chu inrawlh tura acha athu a hril non le chuan chenghuani chuan assign wat lo chuan adin mun a lo thon om thu soya mi thilai en liam ringo chu a theilo thu soin rewak lo nuwa ande jingi te nufa chu an run thleng ve thuaya apa omna war lama chuan kaltlang halin bau chawin chenghuani te hnena Mr. Sinadin mun alo soifia lai tak chuan nunglama changin jiali chuan aron khoi thuta chuta bau chawi chuan Mr. Sinafa apai mek thu chu asoi ta vek mai chu thua shia chuan de jingi chu ni khoshelovina tlungala jiali thinrim lutuk chuan bau chawi chu kutlak alo tum ve bok chenghuanin bengdai atum nalama jiali chuan vomin athinrim na chu chenghuani laka chuan a hrithlale a jibenga chuan chenghuani chu alo veng tla thung chu vele chenghuani chuan twar du bik to lovin Mr. Sinan bau chawinena an inkar zep tir tuma a card apek chu chhuata chuan apa ive saka thil omzia engkim shilin jimenga chu a hruai chuak ta dayani a chep dan chu jimenga chuan a fakhle a ama ta na ading ngam chu tha ati in restaurant a zanria tui tang akil puya chumi nu chuan an ina thlale in atuk chu chol hadam ri turle na akal ri lo turina shila ma se chenghuani chuan attendance thalom man wan sang khat zanga chan tur chungai ngam lovin kal thawa tumani chenghuani athla nu chuan jiminga chuan miss jangi hne na changin kola donga singanli hotel project chungchanga chuan panmo turin anurani medical team ten thei top an chhuana azara Mr. Sina chu thatakin arun har chuak le to a jialiangan anu chu apa a har to thu shilin va mu ve turin angena ma se anu ero chuan a hosan mak thung jialianga te unaw chau chuan apa chu an va mu a thil khendan an shilfia nuwa Mr. Sinan chenghuani chu kol ngalin lom thu a shil mol mola surgery ti phalna lekha kha a hun taka assign lo se chuan adam chuak zo kherin a ring lavani chumai baka an chung kolaka anril ruput dan dikla uzia chu she chuakin ngai damadil mol mola lom thu soinan poisa tam tham tak wathonin chenghuani ero chuan hoi hom takin alo nar thung mai chung kwa te in chu pipe ke in ati hu chiat veka wangle an electric wiring te chu a hlui to em awangin an fridge a tur ang te chu alo cheveka chuwang chuan chenghuani chuan restaurant a thil ei turin a hruai chuak ta ringota anu thin rim lutuk chu mi zinga chuan ring taka angin an ina chen chun zompo adu to lo thu asoi hiala an in hluya an khosa kareng angai to lo nan chenghuani chu jialianga pomle mai turin ashila nima sela chenghuani ero chuan anu chu jialianga chungchang soi chuak to lo turin angen chengzawa chuan lova machanga aban thu chu achung te ala shil ngam lova poisa alo chwa theinan arukin delivery na chu alo thokve chanani jialiangan chenghuani chu inrem na siampui tumin pomle sham turin angena ma se chenghuanin chiang taka alo hniala wang chuan na thatak a offer le a ma se chu po chu chenghuani chuan hoi hom takalo narin ama theina ngeya na thatak chela tum thule khoi office a emo mithil ti thei tak te inzom na manga thoa aruka an mu sit ni adulo thua shila jialianga po chuan ti thei anei to lo ti chu apom mai lo ngai de ta ni thil thleng chu jimenga chuan alo mu veka chenghuani chu ama zong aya ngai sang sotin aza hle boka assistant hi dongala chuan alo fiam chun zom vele sakbok chenghuani le renovation company leader te an in biak lai chuan chengza wan thil alo deliver lai hi a mu fu hlau maya chengza wa chu a scooter nen chuan tlu in natwar chung po in mi thil order chu a hun taka a pe thei zela chenghuani chuan thil omzia hrethiamin anau chu a khongai hle ina an hot nuwa a hliam chu atom saka chuta chengza wa chuan a hna atanga aban thu chu soin na thara mu le wat arin thu le a phur ri chu chok jang khai thei wat adu thu chu chenghuani ashila chuta chenghuani chuan jialiangan na thatak a offer alo pom lo kha a in chir ta rum maya
chuti taka a unau pa in atur pha chu she omati tak zetani nima sila chengzawa ero chuan a u thutluk na chu aza sakhle zoka an pani chuan changdunin an chung kodin mun an thlak danglam the arin tla thua soya jialianga ma a chuan thing thimi alo turin chenghwani chu acha molmol bok chuti lain jialianga chulung chetakin ina chuan a ho a jiali chuan a unau pa chu chenghwani nen an inrem theilo ti a mu chuan nasa takin jialianga chu a an khumle a an chung kwa a arun trailu theilawani chuan apa in an chung ko ro sum chu midang dai kuta a hlan maya hlo thuwa soya chu vele jialianga thinrim lutuk chuan a phone chu pe in chenghwani chu ama nge hin ngaidam vadil turin atita mak mayani wanui chuan jialianga hne na tangin message thuida umai hi adonga chenghwani a mangai zia te chu soin chenghwanin apum le theinan malak pui turin angena tin atuka achung ten an intura an le sak chu hlo turin a kaubok atuka chuan phur takin avakala ma se jialianga mu a in be seilain jiali zok avamu a unau pa phone atangin alo belek chuni in jiali chuan wanui chu alo tlon vel chiamin ngai damadil mol boka chenghwani chuan a unau pa apum le theiknan aril ru min sak turin angena wanui la chuan chu in lian le zau tak mai chu angai nat ngal e mawangin chenghwani chu alo biak tur thuwa shilve bokani jiali chuan a hom vele a unau pa phone chu amut hil lain ada kira atuk zenga chuan chenghwani mutura kai thovin aruka wanui alova mu thu chu ashila jiali anga ti ngai na shelo chu aphuna phun ringot mayani ma se jiali chuan chenghwani nei let le apoi mo zia chu soinon le in alo chamani chuan nasataka antor pha thei thu ashila chu mai ba ka dot soin wanuin chenghwani rilru alo min to thu chu asoi mi amai bok lelama wanui chuan chenghwani shat lovin a unau te chu sanghaya bodicheli hotela chenghwani le anjalianga te in hualna chim turin a kau khoma chenghwani chu thomhno le turin dora ashwai bok chenghwani chu ashil hai hle a anu chuan anu teile apate tenena chung ko dinner kil tur anga alo soya wangin chutiang thomhnoman to lutuk hak chu chula tilova nima sela anu in angin nasat ema wang chuan a hlimnan ti in a hak sak vele thawani chenghwani chuan anu omdan thut chu makati in thil diklo engemotak omina shetlata ma se azo fia man ma in anu chuan hol chunga chuan ashwai lut mana chuta light chuan ron chun thutin hol chung chu alo in jeimo hle a benara chuan jialianga le chenghwani te in hwal thu chu alo in ziakal mai bok chu hmuna chuan maile sin chung kwa te chu an pungkhom thewa jialianga chuan stay cha alo ngak reng tu in chenghwani chuan thil om zia chu a hre thiam thoyani in hnuai lama in hwal na thleng chung changa hriat vele hi dongan jimenga chu a hriat tir ve ngala chu vele jimenga chu rang takin in hnuai lama chuan a chuk ve ngal chengjawale apa te po churon thleng ve ngalin thil om zia an hriat chuan laithianan anupui chu athu thuwa thila lo ti avangin a hau shepa chenghwani ero chungoi rengin ading reng ringot mayani jialianga chuan chenghwani remti na vekamo alo ti avangin thil om zia dik tak a hriat chuan a thong hle a chenghwani ngai dam dil top mai lo chu ti theya nei to lo chuta jiali churon inrawlh vatin jialianga chu anpa di lung oinan in hwalna chukal tlangpui turin anora zakmia alovin chenghwani hnena chuan jialianga aneyani phot chuan adu apiang apek tur thu ala soi ham mai chenghwani thinrim lutuk chu angoi renga chuta jialianga chu stay cha ko chawin mi zong ma a chuan an in then to thu a soita mia maya chung ko pahni lama tanga ronkal khom zong te chu ngai damadil bok chu vele anu chuan dan tumin mic chu alo chu ngala chenghwani le jialianga te chuan in mu thiam lo na hote an nei thule in hwalna chu kaltlang pui turani thu a soi vele a ma se chenghwani chu adin na nga ya ding rengin chumi tum chuan anu ti lom chu atum tabik lova athutluk na so son atum heklo anu thin rim lutuk chuan chenghwani chu a an kum ta shepa anu fa in zom na chut cha atum thu a soi tak hiala wang chuan
Chenghua ni thin lung chu an tak zeta anu ne na chuan engkema fanu thu oi tak ni reng chu a pe to lo thu soin anu chuan na takin a maya abenga chu vele Chenghua ni chuan a thi or chu pain rilrun na takin hol chu a chua san zuya engkim lo mu ve vek tu jimenga chuan rang takin a zui chuak ve ngal Chenghua ni pa chuan Mr. Sena chu Chenghua ni ti boy to lo tura a fa pa shil turin a cha a chumi nu chuan a fa pa le anupui te chu a roi chuak zui ve ngal Mr. Sena chu an zak hle maya a fanu chu na taka hau shepin jeli po chuan a lo du big lava apa ngai zong nei thu chu mi zong zong ma a chuan a soi chuak ta veka apa thin rim lutuk chu ni khoshelovin atlu zui le ngalani Chenghua ni chu aril ruti thoveng turin akal thin na huna chuan akal le a relo te nuwa jimenga churan thleng ve in Chenghua ni chu fuina thu thatak takin a thlamwana engki ma thatle vatur thu a shilbok Chenghua ni pa pu in anupui chu ama thu thuwa thutluk na alo siama wang chuan a haw non le a chuti lai tak chuan Chenghua ni chu thin rim takaron lu thutin a thom no apek sok soka an in atang chuan in son chua atum thu a soi zui anula chuan athiam lawani thu chu pom du lovin anula chuan athiam lawani ti chu pom du lovin Chenghua ni chu lom na chang shelo anga a chua ma se Chenghua ni chuan a suitcase chu la in a chuak ta mak mai Chengzawan anu nematum lain lai thiana chuan afanu chu pona awazui chuaka a poisa lo khol ve ang te chu pe in Chenghua ni ero chuan alo nara amma a in hai kwak adu thuwa soi chuan apa chuan akar chu a hum lui tira lungche takin in chuanga chuan alu san le tani Chenghua ni po chu apa laka chuan a in thiam lo hle a pona chuan jimengan lo nga greng to in ria na tur boy puisa ka tumani chuti lai tak chuan mau wi chu Chengzawan chan chen a shwa ti rwalin aron kal ngala Chenghua ni chu a ina shwa ya tum chuan Chenghua ni chuan ti boya du ala avangin chuan lama siama api cheni en kolpa a abula omadu thuwa shil chuti chung po chuan mau wi chuan thla ala tum fana jimingan a thla tur thuwa soi po chuan mau wi chuan ama nge yen a thla tur thu a soi ve tlata ti chuan konga an tlan lai chuan mau win Chenghua ni chu ti hlim sham tumin hun har satak ato mek chu paltlang turin a thei to pin a pui tur thuwa tiamani pichenin Chenghua ni chu a ina chuan thien lung takin alo loma thingpui tui tak siam sakin chulha dam turin a shila chu mai ba ka Chenghua ni chu amata da nung ve to turin a cha bok atung zinga jimenga chu pangpar kengin api ina chuan avakala api chuan Chenghua ni tana ron kala ni ti chu lo ring ngalin jimenga ero chuan aphave na sahle chumi nu chuan api bedsheet chu suk sakatuma ma se in chung khur na thok ngai lo ti taka atir te atangin atal boy ngala chuta Chenghua ni chuan ti dan tur ko mu zelin jimenga chuan a chai zeu thin boka hunnuam tak mangdunin Chenghua ni po chu anui vele theitani chuti lain wanui ero chu Chenghua ni chu nuwa changin alim thei reng lova khohar le she om takin huna mang reng chin mawin Chengzawan delivery na athok ti ashiat vele athopui te laka tang chuan shwai shangin mola thomno thar le sak turin a shwai ngala in ring tok takle thatho taka om tura shil molin lo fam danga thona tur a mu nge tur thuwa shilani Chengzawan mawi thlan sak sut a han hak chin te chuan a mel tha thu shilin mawi chuan a fakpa mola Chengzawan zam lu tuk chuan amita po a in theilo Mr. Sinale about chawi te inkar chu mi zong ma a hailana a omta ka wangin Mr. Sina chu stroke awangin a tlule kha ani a atak sapeng then khat chu a zen pha nge bau chawi po chu a za em awangin sanghai chwa sanatuma atop nan Chenghua ni chu in mu puya asomin anena chuan a rai tak lo thule Mr. Sinan anupuya then wat adu awanga vaunan aman mai thu asoya ma se chu chuan ama nun ngei po chu ati cheta vek si ani Chenghuanin bau chawe chu thata ka in enkol turin a shila hun kal to a athil ti chu engpo lo ni se thata ka bula tran that thei thu shilin du sakna a hlan ani
Zan khat chu chengza wale alo tho to na lo fama a senior hlui chu an in mulhol maya sin chung ko din mun chu soin jali anga chu beidong taka a om reng thule a unaw nu jali le apasal mingli aten in chen an tum thu te company chu anupui de jingin a en kol mek thu te chu a soi veka tin ama ange po chuan fangwan lo fam chu chwa san tai to in chengza wa chu a thona a thok ve turin a som zui ngal jimenga chuan api bula singanli hotel chungchang soipui atuma mase api chuan topic shandai alo soipui zela wangin jimenga chu a hnwal ve ruya hotel corridora hi donga bula aphunwa nu alai tak chuan chenghwa ni nen an in tok hlol maya chenghwa nin jimenga chu a in thuam dan style awang chuan chain jimenga shil hei chuan chan mai dan tur po a shelova chuta hi donga chuan lo nuin alo chei chun zom vele chengza wa chuan a senior som na chu apoma maumawin a thlop tla thin bok nen ni tin mai chuan a hlim tial tial ani bera atan chuan hun tha arun in her chuak ve tanani lelama anu chuan chenghwa ni chome du ber siamin apa in chenghwa ni chu avape a chenghwa ni po chuan lom taka lodongin ati fo thin angin a hlo atanga alo da shan anu thalo tur chu apa a hontir ve ngala anu thil siam ai lai te chuan anu nena an lim lai te chu amitla a aron lang zut zut mai mangma wi chuan chenghwa ni chu a thei angarangin anu nen in rem taka omle turina fuya ma se chenghwa ni ero chuan anu nen chuan hun fal an momo ve ve ri ni in a shiani chumini chuan songhwa mi na chu mangma wi dora arun kala mangma wi chu a design copy a aron pu ringot mai chenghwa ni thin rim lutuk chuan alo hau shepa ma se chu pa chuan enga ma ngai lovin mangma wi chu khina tum thu asoi mak mai chengza wa chuan korta mangma wi ta na dinatuma chenghwa ni po chuan ama brand ngei siam turin pui atum ve bok chumin zan chuan chenghwa ni chu mangma wi ro man na siam puin tlai tak thlengin amenga chuta picheni mu hil theilo po chu ron tho chuakin chenghwa ni chu thoron pe in a thei angin apui ve ani atuk zinga jimenga chu api ina chuan aron kalle a chenghwa ni ero alamutui hle jimenga wang thu chuan thla alak ruk saka chu vele a ria tang chuan chenghwa ni churon har thutin jimenga a mu thu chu a phu chiang hle jimengan thla alak sak chu du big lovin a rila ya thla an lo lak sak to chu a mu tir vele a naupang ang maya an invauton renga wang chuan picheni chuan awa thelanga ipha hialani ti chuan api thuron angin jimengan chenghwa ni chu thila e chwa puya thil e pa chuan chenghwa ni design plan te chu uluk taka en puin Botticelli zulzuya gift set special tak siam turin arona chu vele chenghwa ni chuan ngai dan thade unei thutin a idea soi pui turin mangma wi bula chuan akal ngalani